chuan guitar lesson thar kan zir lenga voina kan zir tur chu John Hnamte na poilove ti hla sakha Perhdan kan endon ni a hla hi C majorin kan langa ase A minorin kan tran don ni a minorin kan chananga A minorin kan chananga chuan D minor kan hmang bokanga E kan hmang bokanga C sanga chuan F kan hmanganga chuan G hi niama kan hmang bokang chuan a verse le a chorus hi chord progression nang dona chord progression ni pahnih ve ve neinga ama sa zo ka hian A minor D minor E A minor chuan a dota hian A minor F E A minor kana kualang kan strum dan tur hi down up ang deuh kha niam ase a bass line hi kan hmet zelang A minor kan hme chuan fifth string open hi a bass anianga a hnoi zong hi kan apang chuan D minor kan hme chuan fourth string hi open hi D minor bass line ani lenga fourth string open hi chuan a bak zong kha chu apin kan tile chuan E kan hme chuan chung ber hi bass line ani leng open E string open hi chuan F kan hme chuan hei tlai hei hi bass line ani lenga tikhan a chuak vek ang hla kha kam strumming pattern down up tikhan a chuak vek ang chuan a verse ka sachinanga a chord progression pahnih hi ka satlun ngalanga a harlo vangin ulgu longai hladon ne Tleሥ�tir lênmawi awle mangtha meile lungdum val tuanna chuan min hnih tala Suihlung ruala kan tuanna vangkhawpui tual rau thlengin maten ka fang mei tange tikha na verse chu kalanga kan strum dan kha down up ani kha chuan a chorus a kal lenga chorus po a verse chord progression en ang ka ti kha ama sa chuan A minor D minor E A minor second a chuan A minor F E A minor tikha na kolo kan sale chinango chorus hi Apawi love lungrun kaliam mei tange isang kalua kay zong kaputo lo che mual kardan Tleሥ�tir lênmawi nang ai chuan putok leng dang chai zai karel mei tange tikha na chorus po a verse chord progression nena ang chi le a strumming pattern ang chi kha na suak le vekang second verse hi hriathiam samnang ka salenga chuan a bridge kan lut don ni Suihlung lenzawng banzai karel mei anga nang ne na ruala lai tual le na rem lo lung lai ka chhir enga nang kalau tan che quan ruat lo di lo ni mangtha meile Apawi love lungrun kaliam mei tange isang kalua kay zong kaputo lo che mual kardan Tleሥ�tir lênmawi nang ai chuan putok leng dang chai zai karel mei tange a bridge a hian chord progression pathum kan nei nga masabera chuan D minor E G kan strum dan tur po kha down up mi bass line le roi khamo kami che kan hmang leng ten first progression chu kal don ni hun le ni hian ka thinlai na chu dam tan lênmawi ve ta kang mo ana kalanga second progression a chuan D minor A minor F G tina kal le don ni first progression top na chang kan tileng o Suihlung chhirin ka van ruai nang vangin o sakmel moi te chuan a third progression a chuan tina kal leng A minor F E A minor kami kha voi ni ko lang chuan a third progression chu tina kal leng a second progression top na chang kan ti chaleng o lungrun tui mangtha meile sakmel moi lia
liam tâm mây che lên đằng trắng chu và bel ta la linh tên lại tual và lên nàng che chuan khami a bridge kan sak zo khan a chorus kan dut le hal thai a bridge hi vai khat she thiam ul sam nang kan sa chuk le chinang o kun le ni hian ka thinlai na chu dam ten lênmawi ve ta kang mo Suihlung chhirin ka van ruai nang vangin o sakpel moi te lungrun pui mangtha mai le sakpel moi liam tam mai che lên đằng trắng chu và bel ta la linh tên lại tual và lên nàng che chuan a chorus kan lut leang Apawi lo ve lungrun kan liam mai ta nge isang kalua izong kapu to lo che mual la Perhdan Tleሥ�tir lên môi nang ai chom thu tóc lên đằng sai dài karel mai ta nge tikhan khami chord progression le khami strumming pattern down up down up down up khami strumming pattern te khan a hla zong zong a chuak ve kang